neitu nihna leh thuneihna kha mi a neih kha. Tunah chuan a kawngkhar kalna chahbi nen Pu Duan India sorkar a pe vek. Innawm inmak a India inpek leh ringawt kan awih dawn lo reng reng. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a. Duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan mnf party ten Tuirial Hydel Project compensation an mukbang dan leh Mizoram tan phurrit an hnutchhiah dan rapthlak tak hi tih thupui hmanga Pu Kennedy Zoramthara thuziak ngaihnawm tak leh bengvarthlak tak mai kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Mizoram chhunga ramngaw humhalh suasam chungchanga mnf ho sual hnu tenawm tak tak lo hrechiang tawhtu tan chuan mnf party ten ramngaw forest ngai pawimawh ber ni awm fahranah FCAA 2023 chungchanga resolution an han pass leh October ni 29 2025 a total ban huaihawt an tum tih te han hriat hian nuih hi an ti za hluah hluah a ni ber e. FCAA 2023 Assembly-a adopt a nih dawn lai khan Assembly House-ah Speaker khan pawm lo in awm chuan pawm lo lo ti ula a ti lai khan mnf mla rual ho kha an ngawi kur a, an pawm lo thu kha an au chhuahpui miah lo a nih kha. Kum 2023-a FCAA 2023 dodal intitute hian zirchianna hun a awm lo te an la ti ta deuh deuh. Article 371 G behchhan khan an dodal nge dodal lo tih pawh hriat a ni lo leh zel. Tuna takah total ban huaihawt an lo tum kawi sawi leh hian politics game tenawm atan FCAA 2023 hi an hmang tih hi hai tur a awm lo. Dampa bial by-election dawn a nih avangin boruak siamna atan hman an tum tih hi mi nawlpui ngaihdan a ni. Mipui nunphung tibuai zawnga politics game khelh hi an thiam tawk a la ni miau a. Thlam ram atang khan UNO te be leh se an inhmeh tawk chiah e. Eng le khaw le, kan peng thui lutuk dawn e. Tuirial HEP lamah lut ang. Tuirial Hydel Project chungchanga mnf sul hnu tenawm tak tak te hian tun thlengin Mizoram hi dinhmun duhawm lo takah a la dintir chhunzawm zel tih te hi an hre ve turah ngai ila. Vaibel chhe za chuang fe Mizoram mipui sum hi compensation atan a luang ral thei reng tih te an hre ve kur turah ngai bawk ila. Awle, thu hma nei awm tak a ni laiin ka lo nei lo a, min lo hrethiam ula. Ka thupuanna bul lawk kan inbulah hian in an hriat a, tubauhin thil an chhuri koh koh reng mai a, tlem a bengchheng deuh a lo awm a nih chuan in mi hriatthiamna ka rawn ngen hmasa a ni e. Ngaithla chhunzawm ang. Tuirial HEP compensation mukbang tute kha Tuirial Hydel Project compensation uchuak kha kan la hre vek ang. Mnf President leh Chief Minister hlui ni bawk Pu Zoramthanga Leina ten compensation uchuak an lo dawn ve vak thu te kha kan la hre theuh awm e. Tlem lai deuh khan Pu Zoramthanga unaupa Pu Si Vanlalchhuana phei chu thiam lo changin Central Jail-ah thawn liam a nih thu kha chanchin thar lamah kan lo hmu a nih kha. Tuirial Hydel Project siamna huam chungah khan mnf sorkar lai khan ram neitu an pung thut tih te kha an sawi nasa hle a. Mnf sorkar laia ram neituten compensation an claim vak vangin Tuirial HEP hnathawh lai pawh mnf hun lai khan a pam tul phah tih kha kan hre theuh ang. Kum 2011 ah Congress sorkar khan thar thaw leh a duh vang khan Nipco nen inremna a ziahpui ta a nih kha. Inremna ah chuan compensation pek ngai zawng zawng chu Mizoram sorkar pek tur a ni tawh ang tiin an inrem a nih kha. Compensation sum tam tak Mizoram sorkarin a chawi a ngai. Tichuan, Tuirial compensation case hi a kal zel a. 2021 kum tir lamah Guwahati High Court chuan order chhuahin Tuirial HEP compensation sum te chu Mizoram sorkar chawi turin thutlukna a siam ta rup a ni. Tichuan, Mizoram sorkar chuan appeal in kum 2024 tawp lamah Guwahati High Court Division Bench chuan thutlukna siam lehin Tuirial Hydel Project compensation sum zawng zawng vaibel chhe tam tak vaibel chhe za chuang fe chu Mizoram sorkarin a chawi a ngai ta tho a ni. He High Court order hi zpm Ministry chuan sum chawi a nih chuan Mizoram sorkar sumah a tla chhe thei dawn tih hriain Supreme Court-ah a zual ko leh mek a ni. Tuirial HEP hnathawktu Nipco lu a hai. mak ber mai chu Tuirial HCP in a chim chin tur area zawng zawng kha Tuirial Riverine Reserve Forest Area a nih thu kha Mizoram Forest Department khan Power and Electricity Department kha a hriat tir ulh ulh a. Tichuan Nipco khan Forest Area tihchhiatna atan Forest Clearance an la a. Chutah chuan Compensatory Afforestation, CA, leh Net Present Value, NPV, atan vaibel chhe 24 chuang Mizoram Forest Department-ah an chhung lut a ni. Mahse, Nipco-in Forest Clearance atana sum tam tak vaibel chhe 24 chuang lai an pek chhuah tawh lai khan Forest Area chhungah khan ram neitu mi sang tel zet an lo awm reng chu niin ram pass hi mnf sorkar lai khan an pe chhuak vak nia sawi a ni. Mnf sorkar lai khan ram neitute chuan compensation an lo claim ta bur bur mai a, hnathawktute tibuaiin kawngte an dang ta rup rup mai a nih kha. Nipko lam lu a hai ta chhalh mai. Reserve Forest area chhunga mimal ram tam tak lo awm kha mak an ti hle a ni. An lung a awi thei ta bik lo a, Tuirial HCP chim chin tur hi Reserve Forest area vek a nih avangin Forest Clearance atan vaibel chhe 24 chuang kan sawi tawh a, mimal hnenah compensation kan pe double thei tawh lo an ti ve ta hmak mai. An hnathawh lai Tuirial Hydel Project pawh mnf sorkar hmasak lai khan an chawlhsanin a pam tul chho ta a nih kha. Mizoram mipui sum a va luang ral nasa dawn em? Sawi tawh angin he Tuirial HCP compensation sum hi Congress Ministry leh Nipco inremna angin Mizoram sorkar chawi tur a ni. A pung zawng zawng te nen vaibel chhe za chuang fe ni tura sawi a ni. A chung lamah kum 2021 leh 2024 ah Gauhati High Court chuan thutlukna siamin compensation sum zawng zawng hi Mizoram sorkar chawi tur tia thutlukna siam a ni tawh thu kan sawi tawh bawk. Kum 2021 ah Kum 2021 ah Mizoram sorkar chawi tura High Court in thutlukna a siam hnu khan Court sang zawkah mnf sorkar khan a appeal dawn emaw kan tih lai khan CM Conference a meeting thuchhuakah appeal an tum lo thu kha kan hmu ta daih a. Mahse, NGO leh mipui nawrna avang khan a hnu lamah khan an appeal hnuhnawh leh nia sawi a ni. Mnf Ministry-in appeal a tum lohna kha chhan tha deuh a neih ngei a rinawm a. An hotute zingah khan hlawkpui tur an awm a ni ngei ang tih kha mi a nileng lo tan chuan hai tur a awm lovang. Mnf hruaitu lawk zingah hlawkpui tur an awm. Mnf sorkar lai khan Tuirial HCP compensation sum vaibel chhe tam tak Mizoram sorkar chawi tur ni si kha mnf sorkar khan pek chhuah an lo chak em em a, an lo tum nasa hle zawk tih kha hai tur a awm lo bawk. Assembly zawhna leh chhanna hunah khan PNE Minister Pu R Lalziliana khan compensation sum te kha pe chhuak tura hma an lak thu a sawi a nih kha. Mnf party mi leh sate khan anmahni hlawkna tur a nih phawt chuan Mizoram sorkar kha sum leh paiah tlat chhe vek mah se pawi tihna an nei lo tih kha a chiang hle. Zpm sorkar erawh chuan Mizoram mipui tawrhna a thlen ai chuan tiin tunah hian Gauhati High Court order hi Supreme Court-ah a appeal hram hram thung. Thluaka sum lut mnf ho hi thuneihna pek chi an ni tawh lo tih hi thil nihna hrechiangtute ngaihdan a ni. Tuirial HAP compensation sum mukbang an tum dan atang hian Mizoram tan hian mnf party hi rorelna fawng chelh tir chi an ni hlawl tawh lo tih hi mipui nawlpui ngaihdan a ni. Tuirial HAP compensation sum mai ni lo, smuggling thlenga mitchhiai sorkar mnf ministry ang kha Mizoram mipuite hian kan hrawn nawn leh ang tih hi hlauhawm tak a ni. Switzerland of the East a min hruai tumtute khan an sorkar hmasak hun lai khan Burma of the West ah khan min hruai lut hman a. Kum 2008 atanga 2023 inkara an han sorkar leh chiah phei kha chuan chak takin Cambodia of the West lam min panpui ngut ngut zawk a nih kha. Awle, khati zawng kha nia Pu Kennedy-a thahnem ngaihna hi a va ropui tak em! A thuziak tam tak ka chhiar tawh a, tin ka chik em em bawk thin a. A thuziak reng reng hi belchian dawl lo a awm miah lo va, chhuichian ngam sak ang chi hlirin thu a ziak thin a ni. Tin, thil ti mai mai mi a ni lo zia a thu kal hmang atang hian in man ve em aw? Source tha tak ni lova thu a chhuah in hre ngai lovang. Kan Zoram ti chhe vek tute hi mnf leh Congress an ni a. rilru na takin kum tam tak a lo vak vai ve tawh a. Hun kha leh chen a rilru a awm pawh sawi chhuak lovin zpm an rawn sawrkar chiah atang hian kan ram chhiat tawh zia leh ram tichhetute thil tih chu huaisen takin a rawn puang chhuak tan ta a ni. Zpm party ah hian Zoram mipuiten beiseina sang tak in nei a, kan nei a. In beiseina tih hlawhchham hi kan hlauh ber a ni. Fel tawk lohna te, tihsual te chutiang lakah chuan kan fihlim kan ti miah lo. Tihsual palh te kan lo neih thin a awm a nih chuan inthlahrung miah lova hmaichhanah pawh, phone ah pawh, message ah pawh, Tawngtai puina te, zilh hauna te, chutiang chu lantir hreh lo turin ka ngen duh che u a ni. Nangmahni ngaithla turin kan inhawng reng a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana video ka rawn tihchhuah thei chu a lo ni leh ta a. Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e. Like, comment, share te tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka rawn dil tak meuh meuh a ni.